Ramhuaiin Pu Liandawla a hruai bodan maktak mai Bung-2 ngai thak chun zamang o Ziaktu Hmar kon kan thlen thak chuan Pu Liandawla zong tur chuan kanin then dar ta a hma za na puka pati hovin Pu Liandawla chem le ipte pui an hmuna lai vel te chu chiang zok le uluk deuh zok chuan then khat chuan an han thlek kual thina ma se sul nu chui zui tura eng nu ma mu tura om reng lo chu mi then khat te makti atling hle a Pu Liandawla bodan po chu ngai tu tham fe anita then khat mun dang zong la chuan sul nu mu tur le chui zui dan tu reng an threbik lo an mi bau zong chu an be dong tlang ang reng hle maya chuta le pu thiang ate ho chuan kon rama kham cheng che em mai om na la ya chuan sul nu tharlam em mai an muta an sul nu mu na la chu mi hring ta na kal thei chi zia zang ani si lo han chui zui don po ni se angai na awang hle maya chuta pu thiang a chuan Liandawla hiram huai hruai bo ani karing tatat mai hei bak sul nu mu kan ne si lova mi hring sul nu nge yani si nima sila mi hring pa ngai tan heta hian kal thei dan kong a om lo hrim chu wang chuan hruai bo tu an om nge ani an ti chuan midang po chuan chu thil ni thenga in eng po ni se hei chonhudar ni aridona VCP puthang lianan kon a chuak khom hunata na ati kha ani hrim awangin kon zol lama chuan i chuak thlapot mai tiang chanchin report tur po kan nei himole ti pa chuan kon zol lama chuan chukza yan relta an thlen thlak meu chuan midang po chu an lo thleng ve mek zel boka chuta reivak lo in nga khomin an kim khat nia an hriat nuwa kon zola chuan VCP puthang lian a bok chuan hei kan thil zon hi amang an thlak hle maya eng sul nu ma chui zui tur le mu zui tur ke ni lam chuan kan hmutlat lo maya thingpui kha kan ei siam lam te khan han sem kual sela chumi pa chuan kan kalna lam theu report i han pelok tiang ton hriat le mu kan nei hlomem an ti chuan midang ho po chu lo ding fatin an kalna lam zon viau ngoina an hriat lo thu le engma sul nu mu tur le chui zui dan tur an hriat lo thu te chu an han soi liama chuta pu thiang chu ron ding ve in ke ni lam ve thung chu kan ron chhuat thlak ma deuh khan khilai kham rang cheng che em maya khan sul nu tharlam tak mi hring sul nu ni nge kan ron muasin ati rual chuan an beng khon rang hle maya nima sila kan thil mu na kha kham cheng chelai ni sia mi hring pang ngai ta na kal ngai na om map lo ani awangin mak kan ti hle ani an ti zo chuan Pu Liandawla zong tu te chu an phun sap hloma chuta VCP puthang lian chu lo ding ngal vatin khai kan lo mang an to te reng nen in thuron ken chu avolom om vele kan lo chamlet der dona niang kan lo tiril ram to asin eng poni se thingpui hi in zawila kan chol hal te are deuh chuan puthiang ron soilai kham rang cheng che omna chuan i han chho tlang dial chinila a om dan zerin ti zel dan tur le kanom chhole dan tur chu kan rel thale mai don nia ati zo chuan thingpui in pa chuan chol hadamin an ti liam hloma anu reivak lo thingpui in zo om vela chuan kham rang lam chu pan chawin puthiang a sul nu mu chu an han thli thlai chian meu chuan a hmua piang makti a hlo hle ani soi thiam si lo hian mi hring ke hniak ni om tak ma se oi om si lo atak nge ni si chu kham ranga chuan a lo lang chho zel hian ni oma chuta VCP puthang lian a chuan ro rel le in lo ngai thla ula kan hriat le kan hmuang hian kan bozon hiram huai hruai bo nge ani ti a chiang ta chu wangin anol puya zon mu chi zia zang ani lo awangin then khat zan rekin helaya kan omanga kho chung lama nu naw pom le chum chia deuh te thlamuan an ngai tho awangin thalai then khat te le patling then khat te chuan hozai kan rel then mai lo chuan adik lovange
enge kan ngai dan tia in ron kual chung chuan an lo pom tlang ang reng hle maya dum kon lama chuan chuak khom le in atlai to ang reng bok nen then khat riak turin anin buat saya then khatero chuan in lampan chuan hozai an rel ta a chuta puthang lian a chuan putluang te nang in lama ho tur te hian kai hruaila thil thleng dan vel report kim chang ilo pedon nia pi hau chumi te po khalo thlamuan la chanchin an lo zo che chuan engma lo thon tura om lo ve ilo ti zel don nia hei atlai mai don awangin hozai rel to ula an ti zo chuan putluang te ho chuan ho tur ho chu an chuak ta dam dama dum kon lama pulian dola zong tur la ho ero chuan zan ria kil tur chu buat chain an ti ti pa boka thil thleng dan chumak an ti thule kham cheng che em lai tak mai mihring sul hnu an hmutlat chumak an ti thu te an soi liama chuta puthang lian a chuan keni ho hi chuan helai mol hi kan thli thlai deuh ri angai dona zan ina po hian heta hian riak mai la thom enge modeu kan hriat chuan kan soi vat don nia nge ni zan ria e kham hian kan chuak le jok don nge enge kan du dan kham ranga khan han chhole chin te kan du em ngai kan ti em tia zona an siam zo chuan puthakima chuan ke chu han ngei ven le chin a tha ka ti mange har sat na ti om lo tura ngai la enge modeu te po hriat le ton kan nei pal hlau takin an ti chu nie apoi chuang mi lo an ti sap sapa zan ria e kham chuan kham rang lampan chuan an chhole ta a chuta zet chuan thila dang lam ta liandol khonge iom kan zong che ania kan thom sha them ti in an han aw vak thina ma se chon tu thom reng om theilo ma se thalai te le patling then khate chuan angai te bokin liandol khonge iom kan zong che ania kan thom sha them an han tia an han aw vak thina ma se eng thom ma chang le tu renga om lo awang chuan buk lama chuan chukhlari photila naktuk jing khowara kan zong le don nia an han tia buk lam panakal an tum lai tak mai chuan pulian dola au thom chu an theta hlo mai le ma se an thom hriat na chu an sul hnu mu na kham rang lam chu ni lovin an chol buk siam dum kon zol vel chu ni le dain an hre bok si chuta an han ngai thla chiang dawa arik na lai chuan bumal ani lo awangin han chian viau thei ani lova ma se lian dola o nge ni in an hre bok si chuta puthang lian a chuan tu ma chi ai lo tur hetiang thila hi chuan phim khurangai tum lo dewa in ti buai hrep phia ol sia ramhuai ho hian kong ni lo lawa min hruai pal zo ka nge chui zui ri lovin in ngai chang deu ri phot ila eng po ni se buk lampanin i chukha phot tiang u zan rele mai don sia an ti chuan buk lampan chuan chukzai an rel le ta a buk munzol kan thlen thak meu chuan pulian dola thom kan hriat po chu engma hriat zui tura om le tak ri lo awangin zan ina tan chuan ti in cholha dam zai kan rel tlang ta a ama ero chu muthil zai ro kan rel thei meu lawani kan thom hriat chuan kan beng aver tlang te po aniange in lam ngai tu bok ram lama pulian dola ngai tu bok sia om chuan rilru a boy ve du viau renga chuta zan lai dar khat bor vela chuan kan mu hil tlang ta mo ti om vela chuan kan chak kau pang lama tang chuan thing thlori ni om tak ron ri ro chuan min ti har chiang tlang hle maya chu vele kan buk atang chuan tlan chia in kau pang chak lam chu kan thlir thup maya nima sela engma mu tur le lo thleng renga om thei ho lo maya anu reivak lova chuan chu thom po chu re zui ve ngal mai boka chuta puthang lian a chuan helai hmuna hian ramhuaiin om nge ani ti a chianga pulian dola po hi ramhuai hruai bo nge ani ti kan chiang boka kan van doi hle ani lo chuan aladam nge tura ngai bokila rei kanin zong kher to lo mai thesin an ti zo chuan an thom hriatin ati har awanga an boi neu chung chuan
Zieng lam dar li vel alo ri le der to a Zing khowara uluk deuh zokin khamrang mong lama khan i han kal le don chin tiang u ril ruwa alan tak tlat awangin engemaw tok tura be se na ka nei tlat zunia hei khuwa po avar trep to a kho chak lama kola ron eng tan det ania kan mut a chuak lo tlang bok nen mengtlang lo mayang miang an ti chuan poi an ti lo tlang viau maya Pu Liandawla zonga fe chuwa le ma in thrai puar lokila khamrang mong lampan chuan kan chuak le tham don nia an tia chumi a soi zo rual chuan a thei angin ei siam lamten ei in tur te chuan han buat sei soka kho chak lamani chhuwa rual chuan khamrang mong lampan chuan Pu Liandawla zong tur chuan an chuak le ta thama ole khati zong khatun tumata na kan ngai thlak thei chuni le phut sila kan thon thukal lai hi episode khat hi a sei vak lo wangin a thui viau theilawa ngai thatu ten min lo hrethiam ram don nia khongai in kan video te min lo like saka min lo share dar saka he channel la subscribe lo te chuan khongai min lo subscribe sak le theu turin kan in som le du ani e ngai thatu zong te in zawa in hun man duam vek ule a chun zom na ngai nom tak nen kan in tong le theu don nia